natna khuma thi chhawng a leh reng laiin wenzing zingi alo kala ila thin angi ni reilo te chia idam tawh dawn an ti si a mahse i daih rei phian ani hi ka peih tawh lo in thenang alo ti Luyan hria chuan a bial nu tawngkam chu ngaih thlak hri awm a ti tak zet engwangin maw min theni tum alo ti tawk tawk a in en la min phu i ni hria em ni wen chhung ko fanu ka ni hi alo ti leh chuan ni lo theih tawpin hna ka thawkang ti in a chhanga a tawk nang nen enghma hun ma be sei tur kan nei lo katan chuan ek mai ni gina pawh nang ai chuan a tha fe zawk mahse in zaina sian so erawh hi chu ka tum sak hra mang che ti in bank card chu pek atuma yan hria chuan alo ben per sak dai a chhuak tur erawh chu theile theilovin a um zui tawk tawk hun aliam zela luyan hri pawh adam fel ta a tuna chuan mi ho sa tak ni in company pakhata CEO alo ni der tawh Ziangchenga club larbera chuan nalh taka enduang zaiin avakala chulai hmunah chuan weini kha alo thawk ve reng chu ni in manager chuan yan hri te chu in tur va pe turin alo la tir zui a hriah hle a chawlh mai te pawh chu a duh rum rum poisa emaw em kha Ziangchenga mi ho sarwal ho an ni saw tips a tha viau ang aw manager in a ti pawh in a duh vak lo mahse kal tur chuan thu a pe lui tlata anin daih lo awangin chawlhlak a phal lo ni e kei ang mani hmasial leh hmeichhe sual tak hi chu min theih hngel dai tawh ang kumruk lai a liam tawh hi ti in a in hnem chopa chulai roomah chuan ava kal yan hria chu a chuno ken lai chuan ava tih buak khum zui chulaia awm ve dang te pawh chuan weini chu an lo hre hle a yan hri a chu a tih buak khum awang khan ngaih dam dil turin an lo ti ani pawh chu ka tih pal ani ti in a kun ngal vat ka tih pal tih ringaw hian engmah a siam tha lo yan hria chuan alo ti ngut a ka chawi mai ang wenin a ti leh chuan nuai nga man lai ani hi i nei dawn em ni an lo ti vela mahse a man dik tak chu million khat lai alo la ni zui chutiang zat poisa ka nei ri lowa weinin a tih chuan i lo then kha in chhir viau lo maw nei let leh tumin i phe buai char charang a an lo ti chho tan ta hun min pe ula ka rul le ngei ngei ang che weinin a ti pawh in yan hri chuan tuna ngei ka duh zu hi i in chuan ka ngai dam mai thei che ani alo ti tlat zu ka in thei lowang a ti la chuan enga ti maw i thi dawn em ni doctorin a pumpui a thi then awangin test nei vat tur leh cancer ani theina chance a tam thu hrilin zu in mia lo turin alo cha ani awm e mahse poisa a nei miau si lova zu in chu a thlang ta ni no som nga tal chu in turin a ti chui leh ngal no thum a in pawh chuan a ka tangin thi a lo chhuak tawh mahse a hawm bo vata a in theih tak lova chuan a kawr hlipa lam turin an ti lia a mahse chu erawh chu a duh lo bur a thiawrh lai chu an pawh thlak saka chhar a tum laiin yan hria chuan alo rap bet chat chu thi chu anin ngaih zawn laia a pek kha ani nge nge thi chu chharin zu chu in luih leh mai chu a tum ta zawka mahse yan hria chuan chhuak tawh rawh ti in thinrim zetin alo hrawk tuar mai ani hian a hma a ril hunna te a kalsan dan te kha ala theih ngil mia lo ti a chiang hle rei pawh awm zui ta bik lo chuan alo chhuak ve mai a weini motor chang nen khan an vai in hmu leh i va hman hmawh ve i bial pa i hmu dawn em ni yan hria an alo tih chuan tunge ka hmuh turah lo buai su ti in taxi a chah lo thlengah chuan luhsan a tum yan hri an alo pawt let leh tlat bawk si a hma a min kalsan kha i in chhi rem tuna chuan mi ho sa tak ani tawh sin a tih chuan chhir ho lo ti in alo la chhang ve tang tang damdawi in ava thlen chuan nian nian a chu alo mu hi la aianin alo awmpui i hna alo tlu sual pal ani awm e aiani hian alo awm sak thin ani
zurim anam dewa wang chuan aya ni chuan hawa yan hri nina anin ton le dan te chu alo hril ikal san chan dik tak kha hrila nian na chanchin po hi hril vek ta che ayanin alo ti chuan nilove arei to emai thumu hnu kai thaw hi katum lo ka fa pa ni a ka in kol thei pa amamo kher hlei nem alo ti ve tlat ma se I thaw na ten an ba nang chenga blacklist a an da phe chu chuan eng hna nge I thaw to ang eng tin nge om tak zelang yan she thil ti wang vek ani hi ala ho hle chi ani don hi ti in a thin alo rim ve hle a chuta meiche dang ne na anin hual na thalak alla mu zui a ril ru chu an a hle a ma se alom pui tho khatia a then na chan kha chu apa in yan she chu adu lova ma se zai nge nge angai se wangin a re thei box si a zai na tur sum a pek chuan yan si chu thena gina chu nei zok turin alo tur wang alo ni yan shia adam le theinan chuan chutianga ati mai chu alo ngai ta a chu a then na chan ber chu alo ni chuti lain senior muwa alo lang hlol hun rei tak nuwa China a alo let le nol ani hi college khata an local dun to thina an in she tha hle nge nge weni te in ko ta chuan yan shele a secretary te chu kara thu in an lo nga kura an pi a mo le weni te lawin khal thleng ve cha chu an va mu weni chu a chak lo hmel hle a atlu chep nge nge mu chuan lo chil vatin a lo pom kang nola a in lama chuan a kalpui yan shi chuan mu mai chu a va hwai sen ve ti in a thik ro hle a an tlampel po in room setin ava mel kher weni chuan a lo mu khiau mai damdo in lama anu kan turin yan shi chowa kala ni kho shelovin hun rei tak anu chu damdo ina hian a om to lo ni chuta nian a ti reuh khan yan shi ke a chuan alo wai bet tlata uncle even mil tha em alo ti heu ehe boss heno pang hi inhnar le mitming ang chia chia anei ve ania inin ang lutuk secretary chuan alo ti hluai I chapani mo nian an alo ti le chuan inu in mel shat lo belo turin a shil lo chem ni yan shi an alo ti ve thung anu ka hmulova min som puila wan akal de ya aum na ka she si lo ti in akut alo pe a pe lo zetin yan shi chuan alo chel akal pui ve mai nian na kania kumnga kani anu chuan a pa hi angai theilu tuka ma se athito uncle bial nui ni yem inei lo chuan anu ka mil shat ti rang che a mil tha sin I du shim shimang ti in nian na chu a tong zom char char inu chuan ipa chu a hmangai thu I soi zo chia kha engtin nge midang adu theiang ba ka bial nu ka du ri lova ti in yan she chuan alo chang aya ni a hmu ta ka chuan nian na chuan akal sunset a lokir le in kendi lo pe yan she po in tuiti takin alo ei sak ve mai a secretary chuan Mr Ginan Zanja ei pui chia du a engtin nge kan ti don ti in lo zot gina chu wenin nang ai po in ka du zok ati kha ani a kha thu kha a she chuak le pomsak tur chuan a shil zui weni chu vakholin iba kha shareng ro min pek theilo chuan naktuk sana zanria kan kil hona local veang che ti in avashil nian ala chuan voina uncle mel thadeu mai ka hmu a apa ka mi thla da nen khan ain ang chia chia ti in alo shil mial zana chuan yan she te chuan an lo lama a in che dan a holam em awang chuan dora an shwai luya korthlan sakin a hak tir a hak lai chuan yan she chu lo lutin alo kwa lui le peka nupui hwal I nei ani lom ni mi min hmu chuan a she thwaiang a thina rim viau don ania weini na lo tivat chu I thik deuim ni yan she an alo ti chuan chutiang ka boina tura om love ti in alo chang a kor hnung chu alo sui saka I fa cher sot ve I bial pa hausa tak tak te chuan
an chom hne vak lo che ani maw lau thawng du chu enga tan ma ka ti tawh chuang lo che yan hriat chuan alo ti leh kher a hmun an va thlen chuan kawngka chu hawngin an va lut a an chawhlui kilpui tur te chu an lo ding thap gina pawh chu alo awm ngei mai wei ni an hmuh chuan an lo hmu sit khawp mai a ginan a neih duh lo awangin wen chhungkua tangin hnawh chhuah alo ni ani awm e chutiang thil te chu an lo sawi chhuak a khang kumruk chhung zawng khan mipa hrang hrang chu inkual puiin thiten a luak thin an tih kha a che khawlo reuh khawp mai an lo ti bawk chulai hmun atang chuan wei ni chu chhuah daih mai a duh a yan hrialah chuan alo phal der mai si lo gina chu zu thlisak tur chuan alo tir ani lah chuan a hnungah alo chul sak vela pawisa lo phawrin zu hi in la i in theih pawh leh pawisa kapi tam zelang che alo ti yan hri an in tura alo tih ve zel awang chuan a in lui leh ta a ginan alo pawm vel erawh chu yan hriat chuan alo ngai thei lo leh tho bawk si nupui hual i neih tawh kha enga ti nge i lo chan leh ginan a tih chuan hetianga tih kher hi a ngai lo ve tin a chhanga engwangin nge he nu hi ka neih tak lo chan khai hria em ginan alo ti leh a i mi mal thil hriat ka duh lo ve yan hriat chuan alo ti leh damdawi ina mua nen wei ni kal dawn lai an in kuah pah lai kan hmuh wang ani mua pawh ram pawnah a chhung ten an thon bo hmak kha i in zei ni tak kha ani nghe sin tiin thlalak te alo hmuh vel yan hri chu a thin rim zual thuta khatia thitrepa ka awm lai tang tawh khan min lo phat san tawh ani maw tiin alo rek ta midang ho te chu an hlo deuh awangin an tlan chhuak zo vek tawh khatiang mi kha kani weinin alo ti ram hmak yan hri a nupui hual chu gina naw alo ni awm e a thin rim em awangin yan hriat chuan kalsan mai a tuma gina kutah chuan a pet a hmak mai ani la a ruiin a zui vek tawh si gina chuan a khawih mai ang tih chu a hlau hle secretary chuan gina turu zia leh nun rawn zia te chu alo hrilh tak chiamah chuan wei ni chu yan hriat chuan a ngai tuah leh deuh bawk si chutah wei ni pawh eng tin tin emaw chuan alo tlan chhuak thei hlava yan hriat lo let leh nen chuan an in tawk gina nen chuan an in chuh buai ta a mahse nancheng project a 1% share a tiam hnu chuan wei ni chu an hruai hawt tir ta ani a in lama a haw duh tlat lo awangin yan hri chuan wei ni chu ama inah chuan a hruai haw a chutah chuan a thi a zungbun alo orh chu yan hriat chuan a hmu fu min duh tawh si lova enga ti nge zungbun man tlawm tak hmana ka pek tawh che hi ila kul reng si tiin a zawt chutih lai chuan yan hria phone alo ri a anupui hual zin ni alo ni mahse a chhang duh lo engwangin nge min then mua nge gina wang zawk yan hri an a ti leh chuan tuwang ma in ka then lo che ka duh tawh lo che ani mai ani tiin weinin a lo chhang ka hmangaih ngai lo hrim hrim che a tih phei chuan yan hri rilruat chu an a tak zet chhuak wangwang la voi khat ma kamit hmuai hian lo in lan le tawh su tiin alo vin thak thak a muang changa wei ni chhuak chu jenny lo lut hlol chuan alo hmu enge hetai lo ti tiin alo zawt ngal chat engmah a thleng lo vania thin rim su tiin wei ni chuan alo chhanga iwa zak lo ve home wrecker ini kha tiin a hmaiah chuan alo beng popa bennon leh atum erawh chuan wei ni chu alo indang ve thung jenny chu a tlu nge chulai tak chu yan hriat khan alo hmu si wei ni chu lo nam sawn dawrin jenny zawk chu alo kai thowa ani lah chuan ka tha wei ni thiam lo ani lo tiin in la rilru tha deuh chuan alo tawng vel ngaidam dil rawh kanupui hual ani hi yan hri an alo ti ta engwangutin engtin ma ka ti hlei nem weinin alo ti ve tlat thung a tha ngaidam i dil duh lo chuan i ben ang khan a beng let ve ang che tiin zini chu a ben tir ta a wei ni chu a rilru a lian bawk a
engmah a sawi chhuak duh lova a tuar tlawk tlawk voice sawm lai a ben tir nghe nghe mahse Hian Hria chuan a ruk takin a khaw ngaih hle tih a hriat theih ngaih dam a dil ve mai kha a rinwang ani Vaihni haw hnuah erawh chuan Jenny chu a ngaisak leh vak chuang lova bechhe si lovin a kawm chhun zawm duh lo Vaihni haw tur kha mual chuan a lo hruai hloa eng ti ngei hmai chu tu nge beng che Hian Hria ani em tiin a thin a rim hle a inchhungah chuan luah tum mahse Vaihni chuan a lo dang vat chuti laiin Hian Hria pawh chuan Vaihni chu a lo zui ve chi a Mual thin rim chuan a lo hnek thal tawp mai an in sual chho ta ama awanga nung ve chawi nih kha engtin nge hetianga alaka ichet thei mu an ati chuan kadam lo laia min kal sana gina min nei san tum tu ani hi ka zawak na chan tur ka hrelo Hian Hria chuan a lo ti ve thunga Jenny pawh a lo thleng phei ve ta bawk nen an in kal san ta ni damdawi in lamah Hian Hria chu a va kala anu awmpui tu chuan nyanna chu a lo hau mek ava hmu inu bula a lo lut ve ringawta a lo ti a nyanna la chuan ama chawin amu renga ka khaw ngai a lawm ka va kawm hlim ve a tiin Hian Hria chu a lo pan vat doctor pawh chu anu room atang chuan a lo chhuak a a hma zawng aia anu chuan hma a sawn thu leh a harh chhuah vat a rin thu te a lo sawi nyannan a va ti pui wang te kha ani an ring rum a ani le nyan a pi bula chuan engi va soya tiin Hian Hria chuan a lo zawt nyanna chuan anu le keima chanchin te nangma le thil dang dang ka sawi tin a lo chang Hian Hria chuan nakina pawh ipi hi i lo ti pui zel thei ang ti raw tin a zawta theilu tuke mahse kanu ka lo dil ve phawtang aw a ti le a anu in a hmu lo chuan a ngai tawh a hlo awangin Hian Hria chuan an room ah chuan a va hruai a nyanna chuan a lem ziak thenkhat te chu a lo hmu anu le apa ama lem te an lo ni anu chuan apa chu khawvela mipa hmel tha ber leh fel ber ani a ti thin a ka hmu cha khawp mai a ti lai chuan secretary khan doctor in a hmu duh thu a lo hril awangin Hian Hria chuan a kal san ta a mual leh Vaihni te erawh chu an lo thleng ve chi a an in hmu hman lo Ziangching drama theatre atangin Vaihni chu an lo bia a lemchang tura an duh thu an lo hril an ban tawh kha ani si a maka ti deuh thlakhatah nuai khat a hlawh thei dawn ani an nu fatana thaber tur ni a hria in chulai hmuna audition nei tur chuan a va kal ta a Jenny le a thian te chuan lo bia in hmun ti fai tur chuan an lo hrila lo betu pawh kha an mah ni an lo ni lemchang tur ni lovin na thawh tir an lo tum zawk chu lo ni in duh lo viau mahse pawisa an mamawh bawk si chuti laiin Hian Hria te an lo kal ti a hriat ve leh Jenny chuan a lo ngaisak der ve le zai a Hian Hria chu a lo pan vat bawk ani pawh chuan Vaihni chu a lo ngaisak tha duh lo a Jenny nena an in hnial pawh chuan Jenny lam chu a tang daih zel Vaihni hrisil na din hmun pawh chu a that loh tak em awangin damdawi inah an luh pui ta a doctor chuan gastric bleeding a nei thu leh a dam leh deuh hma chuan an zai ngam lo thu Hian bulah chuan a lo hrila ani hlau thawng pawh chu a tap zawih mai Vaihni pawh ninga zet a mut hnu chuan a lo harh ve ta a theatre atang khan an va hruai haw a lo ni chumi ni chu Hian Hria te in hual ni tur kha ani nghe program pawh tluang takin an hmang thei a Jenny chuan Hian Hria chu a fak hle thuthar la khawmtu te pawh chuan ani le Jenny hi i hmangai hmasa ber ani em tiin Hian Hria chu an lo zawt ve thung nilove hmeichhe pakhat dam chhungah ka thei ngilh thei tawh lo tur min tin a em tu a awm mahse Jenny hian chutiang chhung zawng chuan min hnemin kar sat ber lai pawh in min kal san ngai lo ani tih a chhang chuti lai chuan Vaihni chuan YouTube lam atangin an live chu a lo thlir ve ringa ni khaw hrelo chuan a awm thut emergency room ah kal puiin doctor hual te chuan an buai pui ngal
mu chu doctor alo ni ve ringa Jenny pawh chu alo har chhuak le hlo thina hlim kawr a zawh lai pawh in a hming lam riak awm chhun chu yan hriat tho chuani mua pawh yan hriat te in hualna chuan vakalin nangmah avang hian wenu hian a tuar hnem tawh lutuk tunah pawh ni kaw hre lovin a awm mek a sin ava tih chuan yan hriat chuan alo nuih vel mai mai a helai hmunah hian nangla nupui nei tumin ilo awm mai mai a i inchhir viau ang aw a ti vak vak a buaina siam lo turin yan hriat chuan alo hrilh leh engtin chiah nge wenu chu a awm alo tih chuan a thi tep tawh i hming a lam a sin a tih chuan khuiah nge awm tiin damdawi in lamah chuan kala tum Gina leh Jenny te chuan lo dangin min nei i tum kha min kalsan su hei kan mi som te pawh an lo thleng vek tawh a sin an lo ti ṭawk ṭawk kha min hre thiam rawh in hualna hi ka ti tawh pe tiin yan hriat chuan a chhuah san hmia damdawi inah chuan aya ni leh nian te kha an lo awm tawh a yan hria hmel a hmuh chuan aya ni chuan alo an khum hrep a nian chu wenu fa ani tih a hriat chuan yan hriat chuan maka tiin lo khawih a tum a chu pawh chu aya ni chuan alo phal sak lo a fapa ani tih a hriat chuan a lawm bawk si a lung che bawk si wenu mutna lam chu a pana khangkum ruk chung zawng khan nangmah in harsatna tam tak ilo tawk a nih hi khangkum chung zawng khan hawviau chem a ila ka ngai thei lutuk chiah sin min kalsan su tiin a sam te chu ava chulh sak heuh a a khat tawkin wenu pawh chuan a hming chu alo lam thin a a la har chiang thei chuang lo ni lengzan khua a awm pui ring pawh chu a rem bik si lova na thawh tur anga bawk si a hma a hmeichhe hriasial tak ni thin kha gastritis alo nei tih a hriat chuan amah avang niin a ngai bawk a a inchhir hle mu chuan a dam lo laia a kalsan chan zawng te kha a hrilh ta vek bawk a hun rei tak zepa alo hringai lo te chu a in haw hle tawh aya ni thin rim pawh chuan a khat tawkin alo an khum leh thin a mahse nian a chuan a pa chu hau tawh lo tur chuan alo dang ve tlat uncle ka pa mawi nih a nu hian a ngai thei lutuk che a tiin alo kuah tuna tang chuan i nu nen hian ka veng him zel tawh dawn cheu a lawm tiin alo tiam a ni rei tak hnuah wenu pawh chu alo har ve ta hlawm mai a bulah yan hria lo thu reng a hmuh chuan maka tiin a hlau deuh a mahse yan hria chuan lo kuah vatin thil engkim a hriat chhuah vek tawh thu alo sawi min huat em kha min hmangai tawh hle nem ke pawh in ka hmangai tawh lo che tunah hian min tih nat i tum leh aniang chhuak rawh i hmel hmuh pawh hi ka duh tawh lo tunah chuan nang aiin mu pawh hi ka duh daih tawh zawk alo ti tlat a aya ni chuan lungai reng su rampawn atangin mithiam kan chah lut dawn nia i dam hle vat mai ang tiin a thian nu chu alo hnem a mua pawh in wenu chu lo tlamuanin nian a pawh alo buaipui vek tur thu a hrilh chutih laiin damdawi inah chuan Gina te unau chuan mi thahnem tak hruaiin an lo kal chilh taruk mai Gina chuan hepa hi man ngal ro alo ti cher a Jenny chuan nilo yan hri ka u hi a thin rim lutuka ngaidam dila a tha le vek mai ang alo ti zung keini chung kwa hi awmlo ila chuan tundin hmun hi i thleng lovang Ginan alo ti khur bawk a heng zawng hi nang ni min pek ani lo weni min tih sak vek zawk ani hi min pui ngei mai mahse min puina kha chu khangkhum chung zawng khan gin group tan thei tawp ka chhuah tawh a let sawmin ka rul tawh cheu keim avanga tundin hmun hi thleng thei zawkin nih hi yan hria chuan alo ti ve hmia thui hruai tam tak alo nei ve teuh bawk si a an duang ngaw chuan Gina te chu an che thei bik lo mi kut thlak leh thah tum chung changa Gina chuan in hnam hnawihna alo ngah hle a yan hria chuan chung te chu a malin alo thur chhuak ngauh mai le an thui hruai te pawh chu an in sual ta a Gina leh a pawl te chuan an hniah si lo yan hria ho te chuan an chelh bet ta run mai a
Jenny ero engtin ma a hrim du talawa chulai hmun atang chuan hruai chhuah tirin hmu leh a duh tawh loh thu a hrilh bawk gina ero a thil tih sual awang chuan khin ngei ala tum nian nian a pawh a nu a lo har leh tak avang chuan a lo hle a a pa chung chang te a lo zawt lian hria erawh hmuh a duh rih lo avangin pawn lamah chuan a lo awm ve reng thung a hmuh chuan a hma atangin wei chu a lo duh ru dei tawh thin a mahse wei ni chuan a duh hleh ve lo tih a hria a lian hria cho chu a hmangaih a ni tih a hriat avangin an pahnih chuan tuarem leh a in ngaih taka awm dun tir mai chu a thlang ta zawk a ni lian hria chu wei ni te inah chuan thawmhnaw la tur chuan a va kal a an anniversary leh a piancham a pianga wei nin a wish na te leh thil pek a lo dah sak thin ziah te chu a va hmu a hmaa a thil pek zawng zawng te pawh kha chulai hmunah chuan an lo la awm vek a a boral thuai dawna a hriat avangin nian nian atan kumtina a pek tur gift leh thuziak te a lo hnu chhiah bawk chung thil a hmuh chuan lian hria chu a lung a che hle a a tap deuh phur mai TV a a lo hmuh thin thu te hmel tha a tih zual thu te a lo ziak kur ngei nguai mai a kumruk chhung khan a piancham a piangin a pualin thil pek a lo buasaih thin a lo ni hmuh pawh chu chulai hmunah chuan lo kalin wei ni an chan him theina awm chhun chu a ramtang doctor biaksak chau a nih thu a lo hrilh doctor chu kan senior a ni a ka lo biaksak ang mahse phut let ka nei ve thung a ni lu group leh wei ni hi i kal san a ngai ang a lo tih pawh in lian hria chuan a lo pawm vek tawh a dam taka wei ni a awm theihna tur a nih dawn pawh chuan a neih engkim pawh chu chan vek a huam tawh a ni mahse chung te chu a rilru a hriat theihna atana hmuh an a chhim budawina mai mai a lo ni a Dr. William a chu lo bia ang che tiin hmuh chuan lian hria chu wei ni a pui leh theihna hun tha a siam sak leh ta a nian nian a chuan a pi tlaw a duh a a nu pawh chuan a kan ve duh tho awangin an nu fa chuan an va kal a an biak nu chuan pilui pawh chu a kut a lo cheta det det a a lo meng ta wei ni kut chu lo chelin nian nian a chu lian hria nen anin an em awangin a tupa a ni em tiin a lo zawt a chutih laiin lian hria pawh chu a lo lut ve chiah wei ni chuan lian hria nena an in then tawh thu te chu a lo hrilh a pilui chuan an in then tawh tih chu a lo la hre lo lian hria chuan wei ni chu lo kheuh ru in a nu hriatah chuan an in then tawh thu chu sawi tawh lo tur chuan a ngen a lian hria chuan nian nian a te nu fa chu theater pakhatah a hruai a chutah chuan a thian hlui thenkhat te pawh an lo awm bawk a chulai hmunah lem chang tur chuan an sawm leh a lo ni chutah chuan kumruk chhunga a harsat na tawh zawng zawng te chu in sum miah lo chuan a sawi chhuak ta vek a a rawl pe chu a hnesaw khawp mai a hma nun nen pawh a in mil hle bawk lian hria chuan ngaidam te dil in nupui atan chuan a sawm ta a mahse wei ni chuan a lo duh lo a chaw leh thutah nikhwa hrelo chuan a awm zui leh ta Dr. William a lah kha misualin an lo ru bo deuh mai a engkim zai thei tura an in rua hman vek tawh hnu a doctor bo leh ta chu lian hria chuan hmanhmawh takin a zawng kual an vai mai chuan an phili buai ta hle a van nei thlak takin lian hria chuan doctor chu a va chan chhuak thei hlo mai gina te thil tih vek a lo ni tichuan hmanhmawh deuhin inzaina roomah chuan wei ni chu an nawr lut ta a Dr. William a chuan a zai ta a ni tluang taka an zai zawh nu chuan Jenny chuan wei ni chu a va be tum hle a nangmah wang hian mi zawng zawng in min luih zat a ni phuba kala dawn a lo ti run mai i u pawh jail ah a awm tawh a i zui ve duh em ni lian hria an a lo tih chuan kei hi min nei la hlim takin kan awm dawn a lawm tiin Jenny chuan a lo ngen mahse lian hria chuan engtin tin emaw thlem kualin chemte chu a va chuh pui thut a an in chuhna lamah chuan Jenny chuan lian hria chu a vit pal leh ngal wei ni a lo harh chuan
Ayanin hnenah chuan Yan Hri a awmna a sawt a. Ani chuan a buai deuh a company a awm nidangah a lo tlawm a yang che tiin dawt a lo hril. Mahse nianianah chuan Jenny chu jail ah an dah thu te a lo sawi rev a. Chutah Yan Hri chu a dam ṭha lo ni a rinna a nei ta. A zawh takah chuan an thup thei ta bik lo a. Yan Hri pawh chu a inhliam avangin damdawi inah a awm thu leh nikawhre lova a lo awm reng thu an lo hrilh ta a. A la dam chian lo avang chuan a nat phah an hlau si a. An hrilh ngam lo a lo ni. Mahse wehni chuan Yan Hri chu amah avangah dam lo a ni tih a hriat avang chuan hmuturin a va kal lui ta tho a. Ni tamtak a liam hnuah chuan wehni pawh chu a lo dam fel ta a. Yan Hri a erawh chu harh chhuak lo chuan a la mu reng thung. Wehni chuan a thihsan mai ang tih chu a hlau hle a. Innei a min sawm pawh khan chhan che kha ka duh a. Mahse kan tana ṭha tur zawk ni a ka hriat avangin ka hnar chiah nih kha lo harh tawr awh ka chhang tawh hrim hrim ang che tiin ṭap chungin a chum vak vak a. Van nei thlat takin Yan Hri pawh chu a chum har le ta hlauh mai. A lungphur te pawh chu a lo pangai chho leh ta a. Hlim taka in kawih in numbul an ṭan ṭha leh thei ta a ni.